Pasaltha Zachhana bung 47na. Mi huaisen ropui tak chuan keipui thankin inkawp ngei. Khaw tam takah pawh lo che hnawk sak fo thin tawh leh rante mai bakah mihringte hial lo la tawhtu keipui inkawp te chu tum khatah a that chu a ni ta der mai a. Lungkar atanga keipui ruang an han hnuh chhuah lai te hian an vai mai chuan an au ruih ruih a. Heti lai hian mak ang reng deuh maiin an Lalpa Thangkapa chuan a tupa a rawn che tih hi a lo hria nge ni? A mual kil thenkhat te nen helai mual tawpah hian an rawn tla thleng ta tlat mai a. Ani hian a tupa Zachhana a rawn hmu ta meuh hi chu lawm avangin a mittui a tla ta hial a. Reilotea an putu hian hmun leh hmunah an dar invawn sak meuhin an han titi ta sap sap a. Heti an ni putu an inkawm khun khan hle lai hian tlangvalte leh midang zawngte pawh hian haw hawin an lo au chilh ruih ruih a. Heti an au karah hian Lalthangkapa chuan, Nungdama ka hmu leh ta che hi chu ka lawm a kalkim teh kel e, Taite. Tunah chuan hei inkhua ngei pawh ka rawn kai hnai ta hle a. Hei hian khuanun inthen hlen lo turin min lo ruat ngei a ni tih pawh a hril ta teh kel e, tiin a phun ta sap a. An hun laia pasal tha ropui leh hruang hrau ber mai. Khawi hmunah pawh, khawi ramah pawh zam ngai eih lo, Zachhanan a han hruai takah chuan tlangchhuih khua te meuh chu a khawnawtin an dam khawchhuak dawn a ni ber mai a. Tunah hian tlangchhuih khua te hian an lal hovin an thlen tumna khua chawngtlang an hnaih hle tawh laiin tiang hian sapui an tawk ta tlat thung a. Heti chung hian mak ang reng deuh maiin a hun takah Zachhana chu a rawn inrawlh miau mai a. He hunah hian Lusei pasal tha tam takin an tih theih loh keipui pahnih chu Zasana hian an lu a la ta der mai a. Tunah hian an zingah thi te chu awm mah sela he hun ropui tak hian Lalthangkapa leh a khua te hi a ti lawm hle a. He mi piah lamah heng sapui te meuh a ruala pasal tha pakhat Zasana'n a that ta meuh hi chu khua tinah hrilhfak kai tur a ni leh ta hle a. Hetia keipui ruang, a pu Lalthangkapa leh a mualkil ten an rawn chian lai hian tute pawh hian heng sapui te hi chu ropui an ti hle a. Tunah hian an zinga vanduai ta ruang pawh kha an lak theih tak avangin khua mite hi an lawm em em mai a. Heti piah lamah an rin phak bakin hliam tuar te pawh an awm ta lo hlauh mai a. Hei hian tlangchhuih khaw pasal tha te leh an mite hi lawmna sang tak a siam sak a. Hetia sapui ruang zawn theih mai tura an buatsaih laih laih lai hian Lalthangkapa chuan a tupa ngeia a en Zachhana chu a han melh fim leh kar a. Hetia melh fim khiau pah hian tunah zawng kan tan khuanu malsawmna chu a kalh kim ta e, Taite. I pa khua ngei chu tunah chuan kan kai tawh dawn a. Chu hunah ngei chuan khawkhat mi angin kan khawsa leh thei ngei ang tih pawh ka beisei e. I nu leh pa. Inkhawmi te pawh chuan keini hi unau anga min en ngei ka beisei a. Chu hunah ngei chuan kan tan chuan malsawm tin a kalkimna ai a thleng dawn tih hi ka ngaihruat thei mai e a han ti sap a. Hetih lai hian Zasana pawh chuan in tan inthlamuanna hmun ngei chu ka pa khua hi a nih ka ring reng a ni ka pu. Chu hmunah ngei chuan inkhua leh kan khua te hi thapui khat lahin kan indo khauh vek thei tawh turah ka ngai a. Chu ngei chu ka pa rawtna ngei. Ka pa pawhin a rorelna hmaah ngei a puan chhuah chu a ni e. Tun ang favang hun a kaiah te hi chuan Lusei ramah chuan indona hi a tam thin reng a ni, a han ti zawi sap a. Hetih lai hian sapui ruang zawnna tur hlang te chu an rawn peih thuai a. Hetia sapui pahnih lai an chawlhna lamah an han zawn chho mup mup mai hi chu an thawm a tha em em mai a. Tin an ruang hlawm ber pawh chu khuaah zawn kai ngei tumin puan thar tein an tuam a. Hetianga an mi leh sa te an roh hle hian Lalthangkapa leh a khawmi te hi an ṭan ho zia a hril hle a. Hetih lai hian zan lamah erawh hi chuan an tan khua kai a rem lo riau a. A nihna takah chuan tunah hian Chawngtlang hi lo fing sawm chuang mah a hla a la ni miau mai a. Chu mai bakah tiang hian sapui pahnih lakah buaina ril tak an tawk tlat mai a. Hei hian tunah hian an hun tam tak hi a khawhral tir riau tawh a. He mini tak hian Zachhana hian eng a ti nge ni tih turin helai mual lamah hian sa a rawn chang miau mai a. Heta sa te lak tuma a rawn vahna lamah hian tiang hian a duh ai thui a rawn vak ta a. Hei erawh a tan chuan a tihsual loh zia a lantirna pakhat a ni a. A pu leh a khawmi te hian helaiah hian buaina lian tak an lo tawk ta hian Zachhana hi khuanu chuan a tir ta emaw tih tur a ni hial a. Hetih lai hian pasal tha te pawh hian ani hi rawn lang lo ta sela chuan an thih vek mai an rin thu te an sawi hial a. Tunah hian sawi fo tawh angin thiam tha lah an neih loh avangin helai hmunah hian sapui hian a kai chilh ta hi a hlauhawm em em mai a. Heng avang te hian Tlangsuih khua te hi Zachhana kutah an him leh ta tih chu tute pawh hian an ngaihdan a ni hlawm a. Heti a nih takah hi chuan tunah hian heng avang te hian Zachhana kher hi chu Tlangsuih khaw mite hian an dam khawchhuahna ai ngei a sawi uar duh deuh tan te phei chuan Pathian biaka an biak tur hial khawpa ropui leh hlu a ni tlat a ni. Chu mi zan pawh chu Zachhana chuan a pute ho zingah chuan chamchilh a tum thu a sawi fel et a. Hetah hian a pu leh Zachhana te hian thu pawimawh tak tak sawiin Zachhana chuan a pa hnenah an chanchin chu a lo thlen vek tawh thu te, a bo tir ata tun thlenga an hun hman dan, a ngaihtuahna a harh mang loh laia a khawsak dan, a puin a hrilh chhawn chanchin te chu a pa chu a hrilh thu a hrilh kim a hrilh sap sap a. He mi zana an putua an han inkawm meuh hi chu mualkil te meuh pawhin inrawlh an ngam lo a ni ber mai a. Anni putu hian thu pawimawh tak tak te chu sawi dunin an tan chuan hun tha chu a inher chhuah ngei tawh thu te. He hunah ngei hian an khaw hnih chu inveng khauh tawn taka an khawsak kho theih tur thu te an sawi dun a. He mi zan hian ral ven pawh ngai ta lo chuan tui takin thinthi diaiin tute pawh hi an mu a. A tuka an han thawh chhuah leh lai te chuan Zachhanan a rawt ang ngei chuan a pu chuan tukṭhuan bar khamah law law an chhuah dawn thu a rawn sawi ta a. Heti an hun hman leh tur hahdam zawka hman a tul thu a puin a sawi takah hi chuan mipuite hian khua chu an thleng hnai ta tih te pawh an hrethiam thuai a. He mizing hian Pasalṭha Thangsuka leh Kapbela te pawh an lawm a kim hle a. Anni hian an lal fapa chu berawnin khaw hmun chu engtiangin nge in lo thlir lawk tak le Taite? Chu hmunah ngei chuan hei kan pi kan pute hi an lawi thuai pawh a ngai ta awm a. Kumin atan chuan kan lalpa ngei chuan kan pute ho hi buh bala kan kep an ngaihthu te pawh an kam hrilh che em le tiin an han zawt chap a. He an zawhna hi Zachhana chuan fel taka chhangin ka pa ngei chuan anni chu buh bala kumin chhung atan chuan kan kep mai tur thu a sawi ngei e. Hei. Kumin chhung hi chu kan ram tuk pawh a tha e tiin ka pa chuan ngaihdan a siam nghet riau a. Chu mai bakah ka pu te ho khaw thut hmun tur te pawh chu tunah hian tlangval te tirin a entir mek a ni. Kei lah ta pek chuan chu khaw thar hmun en tur chuan ka pa in min tir ta lem lo ve tiin helamah hian ka rawn ram vak ta teh chawm a. Marawh chu ka rawn chhuah ti ka ta eng ka ti nge ni therhlo i lo bak chu ka la thei ta reng reng lo mai a. Helamah erawh min rawn hruaitu ber chu sakhi chal tak a ni miau mai a. Chu sakhi ka rawn um lai tak chuan in thawm leh riva te kha ka lo hria ka tih tak kha maw? Engkimah hian thisen inzawm te leh in hmangaih te hi chu tiang hian mak deuhin khuanu hian a hruaikhawm thin a ni awm e tih hi ka ngaihdan a ni ve ta hial a. Hei, tunah lah theih tawpa kan ṭan hova zarah tiang hian ka pu leh a khawmi te ngei chu kan chhanhim leh ta ka inngai ve ta hial e a han ti sap a. Hetih lai hian a pu chuan a rawn be rawn thuai a. Heti an pu tua an inbiak lai hian tukṭhuan bar a hun tawh thu te ṭhenkhat chuan an rawn sawi ta a. Chutia nula leh tlangval ten tukṭhuan bar a hun thu an sawi takah chuan an vai chuan puar takin tukṭhuan chu an han bar mawlh mawlh a. He mi hnu pawh hian lal hian hmanhmawh teh chiam a ngaih tawh loh thu te sawiin an kamchhia te chu tleuh nan vaibel te zuk leh rih a duh thu a rawn sawi a. Hetih lai hian nu ho leh pitar An thla ngam zan khawpa awm tawh te chuan tui bur te pawh an zu ve barh barh hlawm a. Helai hmun kher hi chu a lo rem bawk nen naupang rual te pawh an buk tualah te chuan an chai laih laih a. Hetia naupang ho te lungmuang chai laih laih hi an nu leh an pa te tan chuan en an nuam hle a. Rei lovah chuan feh reh san hun an kai chho va. Hetih hun lai hian lal chuan khai le i chhuak leh tawng ule. Tunah meuh chuan kan pasal tha ropui tak tak te zarah kan tum ram chu kan kai dawn ta ngei a. Hei ngei hi khuanu chuan kan tan malsawmna ai a lo dah ngei pawh a ni awm e. Tute pawh hian kan khaw thar chu lungmuangin kan luah theih ngei kan beisei a. Chu a chhapah lal ropui tak leh a fapa te chuan min thlawp dawn ta nen kan tan chuan hlauh tur engmah a awm dawn ta lo ve. Ṭiau ral chhak lamah hlau reng renga kan khawsakna te kha tunah chuan mumang ram a ni tawh ang a. Chu hmunah ngei chuan kan tan chuan thangchhuah theihna te, hausakna leh malsawmna tinreng te pawh a awm ve tawh ngei awm e tiin beiseina a neih san zia te a sawi ta hial a. Hetih lai hian an mi leh sa te pawh chu an phur tih hriat takin an keh hai vek mai a. Pa hote phei chuan an nupui te chu kiu kiau tak taka melh deuh zauh zauh pahin tunah chuan chhung kim tein khaw thar kan kai leh dawn ta e. Kan khuaah ngei chuan kan tan malsawm tinkim a rawn thleng ang a. Kan Lalpa pawhin heti em a a beisei takah chuan chu khua ngei chu luphum nan pawh kan hmang ta hial awm e an ti sap sap hlawm a. Reilote an vai chuan an han inkawi chhuak leh a. Heti an chhuak ta hian chawhma tha lam an han kalah meuh chuan an ral mai chhak maiah chuan Chawngtlang khua lo pe ir chu an hmu ta a. Helai tang meuh hi chuan Chawngtlang khaw Lalmuala mihring vei vak te pawh chu an hmu thei tawh a. Heti an kai tumna khua ngei an hnaih tak hleah hi chuan nunau te leh tar te thleng chuan an kuk ta rei rei hlawm a. Hmun khatah an han chawlh leh vang vang hnu chuan Zolite tui fim thap thiang kak mai te chu an han dawt a. Heta duh tawka an han insil thlan daih lai hian Zachhana chuan a pu hnenah chuan, Saw, saw laia kan khaw hnuai tlak lama tlang lianpui saw inkhaw hmun tur chu a ni e, ka pu. Saw han en ta reng langin kan khaw nen te phei chuan inral auh phak a ni ta hial a. Sawlai hmuna in awm saw zawngin kan tan chuan khaw khat chhunga awm ang mai a inngaihna a lian viau awm e, a han ti sap a. Hetih lai hian a kawh hmuhna lam ngei hi a pu Lalthangkapa hian a han thlek ve vut a. Heti an pu tua an thlek vang vang lai hian sawlai hmun ngei saw ka lo mang hmuh fo tawh thinin ka hriat tak tlat chu ni Taite. Ka mumangah chuan vawi tam tak chu sawlai tlang dur ruih ngei saw nia ka hriat ka hmu ta fo mai a. Saw hmun ngei saw kan tan zalenna ni tur nia hriat tlatna lah ka mang phan fo thin a ni. He hun ngei hi mak deuh maiin ka lo hmu lawk thin tih pawh ka sawi ngam ta hialin ka inhria a. Hei ngei hi khuanun kan tan a ruat a nih tak avangin chu hun chu ka lo ban kai thin a lo ni hial awm e, a han ti sup a. Hetih lai hian Lalnu leh a fanu te pawh chuan an khaw thar tur tlang, Chawngtlang khua atanga inral auh phak maia awm tlang dur ruih chu an thlirin an nui sen sen hlawm mai a. An ni ang bawkin Lalmual kil te leh an khaw mite chuan reiloteah rawn bawr hak pahin an thlir an thlir ta mai a. Hetia duh tak maia an khaw hmun tur an thlir lai hian a thente phei chu an lung a leng hial a. Patar lampang te phei chuan saw rala kan tlang hmun tur a nuam dawn mang emaw? Sawlaiah ngei sawn hrei chawi riang te kan chawi anga. Sawlaiah ngei sawn sa leh faisa a rin hial na khawp a nuam chuan min lo hmuak a. Sawtah ngei sawn kei zawngin ka lu ka phum ngei dawn tih hi ka intiam ta hial e tiin lungleng zet chungin an chham chhuak hial a. Hetih lai hian Zasana chuan a pu hnenah chuan, Khai le, kal i rem leh tawng khai ka pu. Khua a tlai chhiat hmain kan khua khi kai chhoh ka duh a. Chu hunah ngei chuan ka pa leh a mual kil te pawn min lo hmuah ngei ka ring e, a han ti zawi sap a. Heti an inkal a hun leh tak thu a sawi lai hian a pu chuan, A ni teh tak dawn e ka ti. Khawnge kan kaihza te a hahdam ta bawk nen kal i han rem leh teh ang u le, tiin a han au ta a. Heti a puin kal a tintuah takah hi chuan khaw mipuite pawh chuan an zui nghal hak a. Heta an chhuak leh ta hian naurual chawfa khun vel takah Chawngtlang khawdai hi an kai chho ta a ni. Thimhlim bak chhe kai an kai tawh chungin Chawngtlang khaw Lalmual chu thawmin a kalsan hlei thei tlat lo. He hunah ngei hian Lal pahnihte chu luhkapuiah chuan ding dunin an inpe sap sap a. Anni pahnih Lalzachhinga leh Lalthangkapa te hi kum lamah pawh an lo inrual hle a. Chu mai bakah hetia an han inbe ta hi an inpawh nghal chat a. A tlangpuiin Lalzachhinga chuan an tan a inphalna te, kawng engkimah unau an nihna te chu a sawi uar ber a. Hetih lai hian Lalthangkapa erawh chuan an tan phurrit an nih mai dawn avangin he mikum atan hi chuan ram thei leh eng eng emaw te nen an dam khawchhuah theih mai a rin thu te a lo sawi sap sap a. Mahse he a rawtna kher hi chu Lalzachhinga hian a phal lo hle nge ni? E khai chu zawng thil tih mi a ni lo ve, unaupa. A chi lamah lah hei chi inzawm kan lo ni reng mai a. Chu a chhapah Taite nunna in lo hum man zar ringawt pawh hi ka tan chuan rulh sen loh ba tam min hnutchhiahtu a ni ta hial e. I dam chhung hian i hrawk hi chawm ta pawh ni ila Taite chunga in that zar hi a la rul lo tih hi ka ngaihdan a nia. Kan hetih lai hian nang leh i khua te leh kei leh ka khua te ei tur na nana hi chu buhbal leh tui a tam tawk e. Kumin atan chuan kan kutah han innghat ta phawt mai ula. Kum thar lamah chuan hmar zau lam khu kan vaiin a huhovin kan tuk ho vang chu tiin kum thar lamah phei chuan thlawhhma an lakna hmun tur nen lam chuan Lalzachhinga chuan a hrilhfiah nghal vek a. Heti khawpa an chunga an lo thatnaah hian Lal hi a lawm ta em em mai a. Lalthangkapa hian a unaupa ang chatin a ngai ta bawk nen, E khai, chu zawng kan tan chuan lawmna famkim a thlenna ai a ni hawt e, unaupa. Theihtawpa i fapa kan lo tuam hlawm ta ngawt lah, kan tan chuan rulh let leh ngai tur a ni lova. Hei nge hi Lusei hnam danah pawh dan chi khat leh pawimawh tak a nih zia chu tute pawh hian an hria alawm le. A enga pawh chu ni sela pasal tha ngah ve lo khua kan lo ni chhap nen i khua chu kan bel ta rawih chu a ni ber mai a. Kan hetih takah hian zawng tih tur leh tih loh tur te pawh fiah taka min hrilh a ngai ta awm e tiin inngaitlawm takin a han be ve leh a. Hetih lai hian Lalzachhinga nupui fanaute leh Lalthangkapa nupui fanaute pawh an inpawh tawh em em mai a. Lalzachhinga nupui fanaute mai bakah tualmite leh khawnbawl upa awm thei deuh nupuite chuan chu laia khual rawn kai te, a bikin hmeichhiate tan chuan silhfen te an lo pe khawm ve mek bawk a. Hetia khawkhat hun rei tak a ta inhmu tawh lo, inhmu leh thut ang maia an han awm ta hian tute pawh hi an in unau nghal em em vek mai a. Chu mai bakah tunah kher hi chuan a thlum al ei za turin an inpeih em em hi a ni ta ber mai a. He mi zan pawh hian tiang hian hlim takin lal inah hian ro te rel hovin an titi leh hlawm a. Hetah hian lal chuan an hnenah hian ni hnih khat tal chu cham rih turin Lalthangkapa leh a khawmite hnenah hian ruahmanna tha tak a neih thu a sawi ta a. A sawi ang nge hian Lalthangkapa te chhungkua pawh lal inah hian an innghat ta nen a rawt ang hi Lalthangkapa hian a hnial ngam ta lo deuh riau va. An hetih takah hi chuan inpawh tlan nan te pawh a tha e tiin ni thum lai chu khuaah hian an cham ta a. Heta an cham an i thumnaah chiah hian Tlangsuih khaw tlangval te leh Chawngtlang khaw tlangval te chuan an khaw hmun tur chu an zuk bih a. Heta an bihnaah hian hmun hma te chu an sam fai nghalin ral ven buk tur awm ang te pawh an peih thuai a. Hetia kulh tunna tur lai te, an lalte leh zawlbuk awmna lai tur te nen lam an tuk fel takah hi chuan a hmain an lo zuk en tawh bawk nen anni ho hi rang takin an rawn let leh a. Hetia an rawn let leh ta hian lal pahnihte hnenah chuan khulai tlang meuh khu chu awm ngheh nan a tha teh kel e. Khulai hmunah ngei khuan kan unaute khua chuan ṭan lo khawh ve sela. Chu a chhapah hei ralah pawh in auh phak mai kan ni nen tunah chuan kan khaw hnih hi kan indo khauh thei ta hle dawnin a lang ta e tiin Thangsuka chuan a ngaihdan a sawi ta a. He thu meuh hi chuan lal pahnihte hi a ti lawm hle a. Chu mai bakah sawi leh sawi hnu ang khan tunah hian remchang deuhvin lal pahnihte hian an khaw hmun tur, an khaw ram thut chin dinhmun tur hi valh zauh theihna hun tha an nei ta tlat mai a. Hei tak hi Lalzachhinga lo ngaihtuah lawk pawh kha a ni khiau va. Hetia an khaw hnia ram an insah pawh takah hi chuan ram hi a hma aia zoh theihna hun tha an nei riau reng a. Hengte hi hriain lal pahnihte hian he mizan hian ropui pawimawh tak hi an rel a ni ber mai a. Hetia rorel dan pawimawh tak an neih leh takah hi chuan Lalzachhinga hian Tlangsuih khaw lal leh a mite hi chhuah a phal leh ta lo va. He mi chhun lai thleng hian Lalthangkapa leh Lalsachhinga te hian zupui te lem dunin an khawnbawl te nen titi an vawr leh a. Hetah hian an khaw hnihin ral an ven leh dan tur te, khawtlang indawt chiah an awmna laiah an inkara luite luang chu nakin zel atan pawh an tan a tangkai theih tur thu te an sawi dun a. Sawi fo tawngin helai luite ah hian ral ho hi an rawn lut fo mai a. Hei tak hi tunah chuan an. An thlak khum thei ta dawn chiah a. Hei tak hi Lalzachhinga leh Lalthangkapa te hian remchangah an la thiam hle a. Heti hi chuan khawikhua zawk zawk pawh chu rawn bei dawn ta se, tlang pahnih atanga kan hnai leh rem ber helai lui teah hian anni khawhnih hian ral hote chu an nuai chimit zel thei tawh dawnin a lang ta a. Hei tak hi an khawpa hote leh mualkil te pawh chuan anni lal pahnih te an fin zia an hriatfiahna ai a ni leh ta chat a. Heti hian khawhnih lal te hian an inremna te, ral an la bei hun tur atana remchang an lak dan tur an sawi dun te hi an vawng dun ta khiau a. A hmaah an lo rel lawk tawh ang ngeiin Chawngtlang khuaah Tlangsuih khaw Lalpa Thangkapa leh a mite an cham chhung hian an tlangval te hi an khaw thar tur Tlangsuih tia an vuah leh takah hian nitin an zuk hna tlang thin a. Hetah hian Chawngtlang khaw tlangval leh pasal tha te pawh hian an zuk pui fo thin a. Heti an zuk thawk ta thin hian Lal in te chu an peih titih chu a ni ta mai a. Chu mai bakah Zawlbuk leh hmeithai in te A thente chuan mahni in ban tur te pawh an lo phun nual hman tawh a. Hei vang hian tunah Lalthangkapa leh a mite an lawi thla tur pawh hian in an nei sa ti tih dawn tih an inhria a. Sawi tak ang khan tlangval rual te hi pa thenkhat ten an zui ve fo avangin pa tam zawk te hi chuan mahni in tur hi an rel uaih hman hlawm a. Heng avang te hian Lal hian a thupek ang zelin tunah hian an khuaah hian in leh lo nei sa a lut tur an ni ta miau mai a. Hei tak hi Lalthangkapa finna riau pakhat pawh a ni a. Sawi tawh ang khan tlang leh tlang a bul thutah inhawlh zawm renga awm an ni ta bawk nen hun nuam takah ni pawh a la san vah laiin an tlang hmun tur hi Lalthangkapa leh a mite hian an kai ta ngei a. Heta Lalmual Samfai sa hun maia an han luh lai hian Lalthangkapa chu a tap chhuak thei hial a. Ani ang bawkin a nupui fanaute leh mualkil te pawh chu an mittui a tla zawih zawih hlawm a. Pa hote leh tualnu hote lah chuan an hun lawmawm ber mai. Thinthi diaia an awm theihna hun tur an tawng ta chu an lawm em avangin an mittui an hru an hru ta mai a. Hetih lai hian pasal tha a zawnga ropui ber a huaisenna chung chuang zet leh mi a thah dan dangdai tak te an hriat chhuah tak mek Zachhana chuan a pu khawdai te chu uluk takin a vel kual theuh theuh va. Hetih lai hian a ute pahnih leh tlangval tam tak te pawh chuan hmun tin chu samfai tein daihmun vawk kawng tum te pawh an lo chen bel mek tawh a. Reilote ah khawpa hote hian an nupui fanau te hi a hmani ata anmahni intheva tana an lo puah lawk sa lamah chuan an hruai ta ham ham a. A thente phei chuan anmahni in chu an lo khawr pum deuh titih tawh tih karah an han luh lai chuan chhungtin te chu an lawm a kim hle a. Hetia mahni in theva an kai takah hi chuan an in an la sak pum mai loh te chu pa hote leh tlangval te chuan an bei ngawrh nghal hle a. Hetia mahni in theuh sa an buai laih laih lai hian Chawngtlang khaw tlangval he laia tel thla ta te pawh chuan a theih ang angin anni chu an pui ta hlawm a. He mi zan meuh hi chuan zan rei a kai rak thlengin mahni in sa reng reng hian pa hote leh tlangval te hi an buai a ni ta ber mai a. Anni ang bawkin nu hote chuan anni pa hote leh tlangval te hnathawk chu vil an ngai nen nula te pawh tui te chawiin an vir buai em em mai a. He mi zana hetia an tleivar tak deuh thakah hi chuan a tukah chuan an khua tlangsuiah ngei hian in a lo ding tlep ta tiar a. Hetia an khua pawh a tet ang anga in a ding fel titih ta hi Laltan phei chuan thlir a nuam viau awm e. A hmani atang daih tawh a, Lalthangkapa tan engkim Chawngtlang khawmi ten an lo buatsaih lawk sa ah chuan Lalthangkapa chu a lawm a kim em em mai a. Lalthangkapa hian he mi tuma rawn tel ve ta. A tupa Zachhana ute pahnih hnenah chuan mittui tlain lawmthu a sawi ta hial a. Hetia he mi tuk zing thang takah an inkawm lai hian Zachhana hming pawh lam tel a ni zing hle a. Hetah hian Lalzachhinga hian pasal tha mumal a neih tak loh avang te chuan an khua chu Chawngtlang khaw zara ding tur an nih zia te a sawi sap sap a. Hetia inngaitlawm tak leh an mang an rukna te a sawi lai hian Ngurtuaka te unau hian an lainat hle a. An ni ang bawkin Zachhana pawh chuan, E khai ka pu, lungzur hauh suh khai. Khi, inral auh phak rengah kan awm tih pawh ti hian i chian tawh a. Kan hetih takah hi chuan engtik lai pawhin kan khaw mite chu rawn au ta la, an rawn thleng thla nghal mai zel dawn a ni. Kei ngei pawh hian i khua leh ka khua, kan ram valh chin chhung hi nitin ka luh chhuah ta fo thin a. He hunah ngei hian kan khaw hnih te chuan kan khauh zia pawh kan lantir ve theih tawh awm e, a han ti sap a. Hetih lai hian a ute pahnih pawh chuan Lalthangkapa chu hnemin an lo tawng thlamuan mawlh mawlh a. An ni ang bawkin a mualkil te pawh chuan tunah meuh chuan an zarah an lawm zia te, an hun ban kai mek chu khuanu chuan a hriatpui ngeia an rin thu te an lo sawi ve sap sap a. Hetih lai hian Zik Denga leh an pasal tha dang te pawh chuan hmun tin te chu chuanin an khawram tur te chu an ral thlir vo vo hlawm a. Hetia hmun tin thlira khua an chuan lai hian pasal tha te hi an lung a leng ta em em mai a. An ni ho hian dai hmun tir atang renga sahnu tam ta riau chu an lawm zia an sawi khawm hlawm a. Chu mai bakah an thenawm khua a nihna takah chuan an unau khua Chawngtlang khaw ep lamah te pawh sahnu a tam riau chu an lawm ti kalh kimtu a nih zia te an sawi awr hlawm hle a. Hetih lai hian Zachhana leh a pu te pawhin dai hmun tin chu an fang ve mek a. A pu hian Zachhana hnenah hian, Taite, eng pawh chu ni se thuruk fah che ka duh a ni, a han ti sap a. Heti a ni meuhin a hnenah thuruk sawi a duh thu a hrilh takah hi chuan lungpui pakhat chungah chuan a pu chu Zachhana chuan a han kaipui nalh a. Heta an din dun lai hian kan ral thlang lam leh hmar lam zawng zawng te chhim lam te khi thlir tawh khai ka pu. Khung lai ram khu i duh tawk a zau i valh thei vek a. Khung lai te khu ram ruak vek a niin i duhna lai laiah khuan lo hmun pawh i hriat thei e, a han ti sap a. Heti anin a ngaihdan te sawi pah sap sap chunga hmun hrang hrang a kawh hmuh lai hian a pu erawh chuan amah ngawt hi a lo en ngar mai a. Heti amah hlir a lo en ta tih a hriat veleh hian Zachana hian, A eng chu nge ni i tih tak chu ni ka pu? Hei! I khaw hmun tur that zia lah hetiang hian kan han enfiah chu a ni ta ber mai a. Heng hmun tha leh lei hang tak tak te hian kumkhua atan nang leh i khua leh tuite tan rah tha leh malsawmna chhuah mawlh rawh se a rawn ti leh ta a. Heti an inthu dang daih a sawi lai hian Lalthangkapa chuan a han nuih suk a. Hetia nuih suk pah hian i mi kam thawt chu thu dik a ni ngei e tih chu ka mit hian a hmu ta hial e Taite. Marawh chu tunah hian thu pawimawh tak han sawipui che ka duh erawh hi chu thu dang daih a nia. He thu ngei hi tunah hian kan pahnihin kan inbe fal thei ta nen i beng hriatah hian kam hrilh ngei che pawh ka duh e a han ti leh sap a. Heti veleh hian Zachana chuan enge ni a pu chuan a hriat tak chu ni ti ni awm takin a rawn thlek vut a. Heti a rawn thlek let vat lai hian Lalthangkapa chuan a vaibel chu pak khuk laih laih pah chuan he thu ngei hi thu rochhiah pawimawh tak leh i vawn ngei tur chu a ni e Taite. Hei, min han en ta la, ka thal keu te zingah mipa fa tia koh tur tumah an awm ta lo va. Kan hetih lai chuan nang ngei hi ka chizawm te hruaitu atan ka thlan tawh tak che kha maw? Tunah lah i pa tlang thut tur chuan ute pahnih i la nei ta hial a. Heng mite hian i pa tlang chu awp ta sela, nang erawh chuan ka tlang leh i pi leh i farnu te hi rochun la ka duh ta a ni. I rin phak bak hian thi leh ro tha pawh ka nei tih hi hre ta la. Chungte ngei chu i tan vek ka dah tak avangin chungte enkawl tur chuan nang chauh hi ka ring ta che a ni, a han ti zawi ta sap a. Hetia a puin engkim tlang taka a hrilh nawn leh takah hi chuan Zachana mak tih hi a meng leh ta kawk kawk a. Zachana hian heng lai an kaiah te hial hi chuan a aiawhin la lah thu turin a la duh hial ang tih ngaihna reng a lo hre lo tawp a ni ber mai a. A nihna takah chuan tunah hi chuan a fanu upa bera te zinga pakhat chuan fapa pawh a hring ve tawh hial a. He a pu mak pa hi Lalchi te zinga mi ngei Zadeng hnam thlah atanga chhuak a ni nghe nghe a. Hei vang hian Zachana hian a pu hian a rokhawm tur hi chuan a tupa tak ngei hi a lo ruat a lo beisei hle a. Hei erawh a rin dan a lo dik loh zia a rawn lang chhuakin tunah hian a pu hian a nawrin a nawr tlat ta mai a. Heng avang te hian Zachhan atan chuan ṭan mai mi a ni tawh der lova. An hetih takah hi chuan a pu hnenah hian Zachhana hian ni rawh se ka pu. Kei tehlul hetianga i tlang chang tura min ruat ta leh min ring ta tlat hi ka tan chuan vanneihna khum sen loh ngei a thlenna ai a ni a. I mi kam thawt ang khan kan tlang leh i tlang hi a inhnaih ta bawk nen i hming hi ka dam chhungin ka chawi nang e. Marawh chu tun dinhmunah chuan tiang hian bulah ka la let ve der lo mai a, i hnenah chuan kam thawt ta mai mai ila, a theih phei chuan pasal tha tin ten an tum angin thangchhuah hun te hi ka han sual ve leh tang chu ka ti, tih pahin inngaitlawm zetin a han nui leh sak a. He thu a rawn sawi ve leh hian Lal chu a nui ta suk a, He chu zawng i tih tur ngei chu a ni lah tak e, Taite. Tunah lah satam chu i hma bak ta lo tawp mai a. He thangchhuah hun bikim i kalkim tikah phei chuan ka hming thatna ai hial pawh i hril tel dawn tih pawh ka hria e. A enga pawh chu ni sela i pa hial chu biak ka duh a. I pa hnenah chuan ka tlang chang turin nang ngei hi ka duh che a ni tih hi hrilh nawn leh ka duh a ni, a ti leh ta sap a. He mitlai hian anni ho hian a pu khuaah hian zanriah te kil nghalin an hlim hle a. Zan lamah erawh chuan hetia riah bo mai hi a rem ta lo nen Zachhana leh a ute pahnih hi an khaw lamah an let leh ta a. Heti an let leh lai hian an khua erawh a har lutuk dah ange tiin an khaw tlangval mi sawm laite chu khuaah hian hnutchhiah an ni a. Heng mite hian heng laia sapui rawn hnai leh thin te chu venpui an ngai miu reng a. Tunah hian ral erawh chu a hnai lo hle a. Mahse sawi leh sawi hnu ang khan heng lai ram te hi sapui hian a duh riau mai a. Hei vang hian he mizan hian Chawngtlang khaw tlangval sawm te hian khua hi an nghahpui leh ta rih a ni ber mai a. Heng avang hian Lalthangkapa leh a khua te lawm hi he mizan hian an hlim zual hle a. An ni, Zachana te unau leh an kawi thenkhat te let leh ta pawh chuan lenghawn ar a khuan hmain an khua chu an kai leh a. Heta an khua an kai leh hnu hian Zachana chuan a pa pawh a rukin a kawm ta a. Heta a pa nen khunkhan taka an inkawmnaah hian Zachana chuan a puin a thusawi te chu fiah takin a han hrilh a. Hetah hian Lalzachhinga chuan, E kai chu zawng i tan malsawmni a thlenna ai a ni e, Taite. Hei, ka tlang chang zui tura ka ruat i lo ni titih deuh hial tawh a. Mahse chutia i pu berin duhsak taka engkim i tan a dah takah chuan chu zawng a zahawm ta teh kel e. Hei, kan khua leh kan chilalna chu i ute pahnih hian an chelh nghet tawk turah ka ngai a. Chutih rual chuan i pu nen pawh chi khat kan lo ni nen helaiah hian khaw lian tak pawh kan din thei dawn e. I ute nen hian khua theuh neiin lungthu angin in la indo tawn ang a. Chu mi hunah chuan in tan chuan pawi emaw, Lusei Laldang khua te emaw chu hlava hnekin tute pawh chu chhiah khua in siam thei ta awm e tiin lawm takin a ngaihdan a lo hrilh ve ta hial a. He mi hnu hian a pa hi a mualkil rawn lawikhawm te nen chuan an titi leh a. Hetih hlan hian Zachhana pawhin Zawlbuk lam a pan ta a ni.